lalpai somin chi bai ka buk le fa ka chau thule la rong bol na hun karon mang le dona milo en tu te chunga kalom me ma milo ser saka du sak zong te po lo en alo ngai thak tir ve turin kan somin kan ngen masa cheu ni kan thupui ta na Bethsemes Lamtluang ti kan thlanga pathian thu kan in ngana turata na Samuel le kapu pakhan na bungruk chang som pani bong pui te chuan bu chung zelin Bethsemes kong chun zo tangan nga ta dinglama ma vela ma won peng lo ti kha ni sela he thupui Bethsemes Lalpan hlamin pe boka Bethsemes Lamtluang tin Unaunu Lalchhanhim Ralte Machhani Ralte in thiam takin asa amin record saka chu atopa hian ngaithladon boka chuwang chuan ngun dewa min long ai thlak luan saka min lo en sak turin kan som le bok chawani Bethsemes Lamtluang ti lo chuana hi a thui deuhlek anga thon thu shortcut deuhlekin kan soyanga Israel te hun lai ro rel tu ten an kai hruai hun lai an hun nung lama khan pui thiam Elia kha an pui thiam ani lai khan afa te pani hofnia le vina sa te khan pathian an tri lova Samuel la kabu pakhana bung ni chang som le pani kan en chuan pui thiam Elia fa te chu belia la fa te nia pathian an hrilova ti belia la fa ti chu tlak tlai lo belia la ti chu tlak tlai lo ti na tlak tlai lo na ti na nia mi tlak tlai lo an ni ti ni chu kan sia thlak zel chuan in thoina sa te kha atha than lo thur ruan lo corruption an lo beina sa tin chang som ni pani kan en chuan temple kongkhar bula in thoina hlan tu mai chia te khan lo mut pui thina corruption le mi pat mai chia na an lo film lo na sa ma se an ho tu pa ber an kai hoi tu pa ber Elia khana thup pui ani afa te rong bol pui te kha ma se lal pa chuna husia chuwang chun no pangte mai pui thiam training lai ti mayang Samuel an hena lalpan aron hriat tira kati boral don atini kha chutiang nge chuan Philistia raldo win an chuaka hofni le finesa te sipai hote thuthlung bom an kenga thuthlung bom an choi ma se thuthlung bom choi engang ma se mi tuhin lalpan a pui du tlat lo an chak talavani ni danga chon thuthlung bom an ken chun an chak zel an champion zel sipai tlem zo kan ni moral thuman nei che zo ka mo ne na an chang thin ma se lal party na ne thuthlung bom an choi lo wangin lalpan a pui du lawani lal party na ne na thuthlung bom kan choya thuthlung kan khila ral kan dawarong kan bol zel lo chuan lalpa mi kan ni wan ngo thian lalpan min pui nge nge hi aba chuang lo ama ti na telin lalpan min pui don ani chu kan hriat renga ta na ko hran ten apoi mo in kan hria an hofne le fina sa te po chu in dona an thia report apa pui thiam elian an lo hria chu atluwa ringa thliaka athi ta ngala chuan fina sa nu pui po chu naw nei mai tur khan an nei zuya ro puina chuan Israel chu santa ti in afa minga ikaboda ti sa ming putchak omlo takania ming thalo takani mase asatlat achan chu apasal ten thi wang ni lo sipayan tlom wang ni lovin thuthlung bom tel lo chuan Israel ten ro puina nei lo ti kha mu chena wangin sumi hun lai taka afalo piang chu ikaboda ro puina chuan Israel chu santa ti na ron phua chan ta ni thuthlung bom tel lo chuan lalpa thuthlung tel lo chuan lalpa ko hran te hian ro puina kan nei lo lalpa thuthlung a hian kan nge thar le a kan tui thar kan choi thar le lo chuan ro puina hian min chu san mayang poisanga dewin building nga dewin biak in nei thadeu chung hian ro puina nei lovin kan lo om the ni chakna nei lovin kan lo om the ni ti zirna poimo takani khalam chu kan du tok anga chuti chuan Philistia hawin Israel teral thom ro pui ber chakna an chan thin na ni danga an va ne theilo na chana kha an hon ta sia chuti chuan khuaa an pathian dagona in an da dagona pathian lim lian pui mai tui pathian ina khan an da ta chuti chuan atu kan vakal chu thuthlung bom thingrem te ute ma khan an pathian milim lian pui mai kha alo tluwa an namaste zong hin alo tlu mai an huwa anan tung thalia atu kan vakal le atuk ni na phei chuan khai alo tlu dar vek me abana lo bunga alu te kha
kong khar bula lo lum phe ni Philistia ho chu an tun thleng in chu an biak in kong khar bul chu an la rap ngam lowa an la hel zela te ni Bible chuan a record a zia hun lai thleng khan chu ti khop chuan an pathian khan za ma sen pathian in a hne tat lo enga tinge thu thlung bo ma wangin Israel tin hne na an changa chakna an chan thin la ya thu thlung bo ma wanga Philistia ho te an buaya khatianga an pathian lalpana khoya tin ngot an ve zui vak mai kan ti chuan akol lo turin an kola lalpana apek lo lalpana engani anei lo tur zoka ati ten an lo kol kha apoi em ani chuwang chon ngot an veita ngot chu tiu marania bokania atui dura apuna hnai la thin chuwang chon chutiang chon an thita sup maya tichon as dot khomi pui chon an hlauta engmala the mumal lo gat kholama Philistia lal ramdang an han thona lawm deunan lo donga ma se ngot an ve an thile supa an mangang lea ekron khuan han van vada phele an thi pha le sup maya chutiang re rang chon an ni wangin an mang ang ta pui thiam le ayan thiam an kawa pui thiam le ayan thiam te chon khai Israel te pathian chu kut chu kan chunga tlani hi pathian bo menon hon sia chuwang chon Israel te pathian he thu pha choinan ngot lem le chai chim lem rang ka chakin siamula Philistia lalzat in siamanga chuti chon bong pui nute sorlai pani in lo la anga ti chon atolai lirin hnu tiranga tolai lira chon thu thlung bob chu in da anga chai chim lem ngot lem le chai chim lem rang ka chak Philistia lalzat panga ve chu in da anga ti chuan Bethsemes lamkonga Israel lampanin bong pui te chu in kaltir don nia ding takin Bethsemes an pan nge pan lo kan enanga ding takan panani chuan he kan rivei hi ngot ri hi Israel te pathianin kan chunga thlentir reng anianga ding taka an pan lo chuan sileng pa ngai ve reng aniang Israel te thil ti pathian ti thil tin lawang ti khan khati khan a en nakha a en dik na tur kha thuan ruat ta ani an soyang chuan an ti ta ale bong pui sor lai chuan an nu tir an phur tir ta a ti chuan ram ri thlengin pui thiam le ayan thiam te chuan an va ena ma se dingla ma veila ma mon peng mi alova bong nu te sor lai te chu apui le no te chu in then theilo in kalsan theilo buru aro in kawa in zong reng an ni ve nen an no ten thum bet saklat bo khan apui te chu buru aro ma se trapru aro ma se an kalangat maya dingla ma veila ma mon peng talovani Philistia ayan thiam le pui thiam te thil tum chu a flop ta atlo ta dingla ma veila ma pengin an no te ron boi puya khatia an ron kira an heltlat kha thil ni dan tur pa ngai chu ni bong pui te din huna chuan ma se hemi tum hi chuan ding takin an kaltlat molin an khalpo ni lo ding takin an manin an kaltlat engwangin nge kan ti chuan thu thlung bom an phura kha thu thlung bom kha na control ani thu thlung bom khan akai shoi tlatani ti chuan Bethsemes lam chuan an valut ta a Bethsemes muna chuan buan lo senga an thorim ran lo senga mi pakhata lo oma Joshua lo oma Joshua chuan chung thu thlung bom chu alo la a bong pui te chu hal ral til hlana hlanin mai cham ro pui tak alo siam zui ta ni kan ria deng tur chu Bethsemes ti omzia chu house of the sun ti ni a ni eng moi run ti in mi zo tonga kan da asual lutuk lo tur kan nga ya house of the sun ni eng moi run Bethsemes sa chuan an va phur thleng ta a mi pakhat Joshua lo Joshua ti chu Hebrai tong chuan Jehoshua ti ni a chu thu thlong thar Bible agrika chuan Jesus ti ni a Yehoshua an ti le a chu Isua ti na ni chu en tira nei ke ni po lal thu thlong bom kan phura lal pa tharau ina min hruaina hian dinglama luang no veilama luang no nunglama mangai nunglam thil mangai na ten min lo aw ma se thu thlung bom phura lal tharau changtu kan ni takzet chuan chu nge chuan min control tlat turania ding le ve peng lovin ni eng moi ru nuam Bethsemes kan thlen thlengin kan kal zelanga trap chung point sam number ja som hile paruk changa mi tuit la chunga tu ta chuan hlim takin an atang trap chungina bu chi fe chopui ma sela
lim takin abu phal keng na lo hole anga tia tu ten mo lim taka atur mit tuit la chunga tu te mo le nui vur vur chunga tu alam mup mup chunga tu te ringot ni lo trap chunga fe chuak ten lim takin an adon lawm takin bu phal takin an lo hole don ani tu te mo mit tuit la chunga trap chung po a Zion tlang pan ni eng moirun nuam lam pan tlat Bethsemes House of the Sun pan tlat tu te kha ti chuan thu thlung bom kan phura hi Jehoshua Joshua Isua ngai chun min lo dong song ve to anga mai cham ro pui tak buat sain chatuanin kan chol don ani chiwang chun thorim na lungai na tra na mit tui le kho har na tenen hian thu thlung bom hi phurin ding le ve ya te hian luang no ten min lo thlem ma sela nung lama rol moi tak mangai te rol ten min lo aw ma sela kan kal zelang Isua minga wang hian kho har ma ila Isua minga wang hin kan la hlim don ani Isua minga wang kan tra zo tampo le churi la lawm na alo thlenga Isua minga wang kan chan zo tampo le Isua minga wang in kan nei tam don Isua minga wang kan re thei zo po le Isua minga wang in kan la hausa don ani ti hi ria ila Isua minga wang ai kho har na thutlunga wang ai kho har na nung lama mangai na lo kau che ama se hoi thei ni to lo je in ria ding le ve ya te peng thei ni to lo je in ria kho har tak chung po a thutlung bom phur tu inia I thutlung bom phurina a control tlat che chuan I tharau chanina a control tlat che chuan nakina chuan ni eng moirun nuama ila cholanga ta chuan ikal san mangai ikal san aya mangai na ro puizok mangai tu ro puizok I mu anga I dam hlen to anga chatuan in thamuang takini chol donani ti khria ila he thu hril athla kan hrila thutlung bom kan choi hi khovelin thiam lovin min hnolin kan mangai te chanin kan thil du zong tam tak te chan ma ila Isua minga wanga chan na hi chan na ani love re thei na ani love Isua minga wangin kan chan anga kan lausa kan la nei bel zel donani ti hi ria ila chuhun chu thlirin Bethsemes Lamtluang ni eng moirun nuam lam chu ithli latang uti kha laka don dan sermon ani a in fuinan kan mangni sela tha nge Unaunu Machhani Ralte sakha kanan ngai thla don anga ni eng moirun nuam a chol turin ding takakal zel thei turin I thutlung bom phur khan I tharau chan khan suai tlat chesela nung lam mangai orol ten kauding lo chesela hoi kir lo la tlanga chuan tlan la nung lam hoi lo la phai zo la ding lovin lalparam thleng tur chuan in bo sei se lang che Bethsemes Lamtluang nieng moirun nuama lalpan alo hak che ni lalpan mal som chero se amen lawm Unaunu Machhani Bethsemes Lamtluang ti asak chu tunai lo ngai thlang Chin
Bethsemes Lamtluang tiang hoi lâu tu ra từng lại để linh thu thung bom so linh mặc tiếng tân son xe lệ Hallelujah beram nâu soi môi na kharau lam la sa in dài ôn pha tên ni em môi run hoa Bethsemes Lamtluang tiang hoi lâu tu ra từng lại để linh thu thung bom so linh mặc tiếng tân số